Ole ole ka channel min lo thlir sak thin tu te ka van lom tak em in chunga hian ke video ve te lul min lo thlir sak thina wangin ka lome vo in chu hei Theiherhawt starfruit hi kamrama ti meng kan ei mei thina ma se chawhmeh a ka lo siam dona vo in chu ti hianin asir hi ka han paya starfruit chu a hrisel em a kan hre theuh to anga thin liana te po tha ti kan hriat to kha chu lo po thatna danga tam tak mama se vo in nia chuanin kalo soi thui lo me anga then khat hianin I tong hnem lutuk te anon ti a ani mei thei kalo soi hnem lutuk po ni mei thei ma se a thatna te hi in hriat ve ka du thin si a thei hrisel takani ti khan soi meng a thur chi phe hi chu ei tam har em a tia I chutney a siam don hi chuan chawhmeh a siam don hi chuanin a thur chi ngei mei hi ni se tui du zoka thlum chi a in a thur chi kha a tui zoka ni ti khanin kalo tiang hianin kalo ti ta a chang deuh heng lai hi chu a no thawanga a chang deuh lai kha ka paya chuan amu hi ti hian hala chhuaka mu theim kalo la dik lo le hu em le ka chilo ti hianin a feilai tur te kha kan paya ti chuan sumte a hian ti hian ka da anga ka deng don ani awa in ka tilai chu ka ro ti lang lo me nga thui takin ti khang ka ti fai zelanga chuan hei dania kalo da don kalo tel don buka maru a pakhat kala mai hlat kan la le lo hei hi marcha ro ka kanga ka kan sa ka da ani a ti han ka chin puya ram rap ring thawa hemi hi omlo pon marcha pui hring te marcha hring te po man thei thawa ma se ro hianin ari ma tui bi ka chuan purun var po hi ti hianin ka ron ro phot don ani tiang ka ro anga a purun var to patia tel lo hian gesa ka wa ro anga ka ron tilang lo mei ti anga ka ro lai tak chu kan ro lok ange ti hian ka va ro ung thel thwala hei arim kha danglam bi ka ni mo khan hei hi chu thak kan ngam dana zir khang kan tel me anga paruk lai ka tela chuan dania hi ka tel le bok anga ti hianin lo ti zo ta a chi kan la tel lawa chi te kan telanga ti hian kan deng sok anga chi tlem kan telange ka sumte man hi kan pa in Christmas present amin pek ve nia kormoi ai chanin sumte hi ka lo ma ring anyang kormoi min lei sak lovin sumte min lei saka ka lom khop mai mana nuam si kan lo te sang tu tuk ko du an lo that
chỉ khá cái tel ren nữa tụi cả à chỉ sel xia hết tiệt thì hiện in ấy chú old don này đồ ai tắm ấy old don rồi cái này tiếp tục không tôi về rồi tôi tắc cái này thủ lúc tục thì anh ấy ngâm lẩu bốc há cho nên chuan ấy chú thèng cái video thì mình lâu clear sắc vàng cái lò mè tùy là tục